invite cho bài viết của Simple English mizo YouTube channel tăng lệ Facebook page răng cả lỗ lồm lệ với cái châu tuấn trung mạo po hiền sạp trong itana trăng cái lệ nghe tụ lệ ni tina cần man trăng cái thầy tụ te cần sir hậu lệ tôn anh đi pakhan na trăng á pathum na ifriat angin cây chu mi á về tắc mấy hi kania hay hiệt lang puin mi thu pa cần choi na hianin cần mang thin đó ifriat angin kai chu mi a ve tak mai hi kania ate kan ma soina khanin hetiang henin sap rongin kan soi thai ani ifriat angin ani chuanin as you know titormo ifriat angin ni chuanin as you know mo as you know I am ifriat angin as you know cây chu mi á về tắc mấy cái nia anh ấy chuan hết tiếng hiền nên cần soi thấy ni I am such a foolish anh nói cần dịch mình person as you know if you tangin I am such a foolish person chia chu if you tangin cây chu mi á về tắc mấy cái nia hai tiếng khanin sap chuanin he tiếng hiền kan soi mai tur ani mo as you know I am such a foolish person ta hianin person kan ba ti lo tur mo person ti ka chu mi zo trong thu ka le nia hemi ka soi thin ang khanin tlang pu ke ni mi zo hi chuanin hemi pronunciation hi thiam tak tak an tam lain uluk vak lo hi kan thina ta chuanin kan thei top chua kan uluk ve hi chu angai ni achan chu tong reng reng hi hemi a thu ka zira achan danglam thei ang chi hi tam tak hi om ni mizo tong po om ka tro chuwang chuanin kan thei top in pronunciation hi atik thei ang bera tan kan lak ve hi sap tonga kan tong don chuan apoi mo ve ani as you know I am such a foolish person ti mai tur ni herself tro ti chuanin ka hriat china chuan moi hian ati swallow ka hriat china chuanin omdia chu ka hriat zong zong china chuan ti de pon kan soi theng chu moi hian thilati swallow ti hi hetiang hianin sap tongin kan soi thai ani as far as I know as far as I know as far as I know ka hriat china chuan moyan thilati swallow ani chuan tungai ti swal tu hi moyan ani wang hianin ti swallow tu kan ding chu tro ti swal tu kan ti chu moya nyanyang didn't make mistake as far as I know moya didn't make mistakes chia chu ka hriat china chuanin mo ka hriat china chuanin moyan thil ati swallow eta hianin kan hriat tur chu hetiang ang mo hetiang ang chi te as far as hetiang ang thu hlom lo kan tiang chu phrase kan tiang chu tro hetiang ang chi as far as ang chi hi kan bai ha top angai ni as far as I know moya didn't make mistakes chia chu ka hriat china chuanin moyan thilati swallow ti na ani mai ni ole ani chuanin min hliah su min hliah su hai abik tein classroom chunga po kan mang tam mai thei ani tiang hianin kan soi mai tur ani su ti soi nan khanin kan soi thin ang khani John kan mang John SHIELD shield and me don't shield me chia chu min hliah su ti na ani mai ni hre thiam em ole if hriat angin ke chu mi a ve tak mai hi kania ni chuan as far as I know I am such a foolish person ka hriat china chuan moya hian ati swallow sap tongin as far as I know moya didn't make mistakes min hliah su ani chuanin don't shell me ti mai tur ani ole mizo particular soinga chuan sa party na mala sore manem ifriat angin kai chu mi a ve tak mai hi kania ni chuanin okay as you know I am such a foolish person
cái riết chỉ nãy chuan môi hiền ati swallow anh chuan im okay very good min hlia su anh chuan im very good hay hi shell ti lo tro shield ti tro don't shield me ti mai tur ani riết hiam em touches you don't be lazy ole zir chun somang o ifo na lo kalania tia sap tonga kan soi dan tur chu your phone is coming ti lo tur mo asan chu phone in gen em nei lo mo it cannot come right it cannot go wrong right that's why he tiang hian kan soi thai ani your phone mo if phone is ringing your phone is ringing ti mai tur ani inu emo ina emo phone local ni chuanin ai rong bola ti chuan a in thiar te ai rong bol line emo an thiar line emo a phone kha king lova bula da lova khuma te da chuan phone local ni chuan hey mom your phone is ringing mo you kha moi ni chuan moya your phone is ringing moi your phone is ringing ti pong kan soi thai ni har salo tro ideal chu hle maya and it's one in how to say in English you are so you are so curious ti mai tur ani ideal chu hle maya ni chuan you're so curious so ani mai har salo tro ni chuan a vô yom ve dan exclamation mark dang a vô yom ve and then in thiam ba pakhat khanin som he thing idu ber eng samoi du ber kha moksa tro zep su sa chon kan thiam ba pakhat po fiam thun soi thina sa chon moksa ka du ber adot le po a thing adi ha tro moksa lo thing ta thiam ba lo pai ta khoi moksa thing ka the ka pai dei lo wow a vô yom ve khát tiếng kan soi na khan he tiếng in sap tong in kan soi thai ani what a waste exclamation om bang khan what a waste mati lo tro what a waste ti tur re them em har saim har salo tro what a waste serol chinang what a waste ti mai tur ani ti chuanin touches hey touches khát tiếng kan soi na khan he tiếng hian in kan soi thai ani don't be lazy don't be lazy touches intimo don't be lazy ti mai tur ni har saim har salo tro ole ani chuan number polina if phone alo kalania ni chuanin your phone is ringing idil chu hle maya no idil chu lutuk ani chuanin you are so curious avo yom ve ani chuan what a waste di mai tur ni chuan touches ani chuan don't be lazy di mai tur ani ole I will say mizo part please say English part okay if phone alo kalania ni chuanin very good idil chu hle maya ni chuanin okay avo yom ve ni chuanin touches ani chuanin okay very good mak ve khop mai touches hi zir ngai mia lo tra khop ve la hen thil tha hi zir ngai thil chia le he mi thil thavak lo mi hring tan thil thavak lo hi zir angai mia lo mak khop mai hi mo
hemi science tak hi lo zir chok tum ro izir cho nam no shel ve ro ole eng poni se kan hlia lenga kan du ber phat kan so lang chem hanem ready are you ready okay mu them okay ali chuanin i phone local nia ni chuanin okay sui thiam ve kan high five thiam nu tuk ole pakhana ta pasari na hi nghe đi chuanin ni dina kan man tang kai tu te ani do ni ka soi thin ang khanin sap tong hi imamo hun le isoi du huna isoi par du ani chuanin voina kan zir ho te po hi lo en non la ti chuan en pa khanin lo soi ve thin tu chen ka som tak se chani min support tak ani chuan he tiang anga sap tong zir na tha video a free le a thonin kan dek chu tro ila zir chun zom du zel ani chuan he ka YouTube channel hi no subscribe sakla ti chuanin mamo tur ang te ne na khanin le idu sak te ne na khan ke you video te po hi mino share sak chu chu chen ka som tak se chen ole next video kan hule do ne bye bye